thlir tute chibai le vek ule ama sain kan lemziak na man ruwa turte han en call thok thokila click pencil hian outline kan thai lenga kan nei chhun ani a adang kan la nei hri lawa ti chuan charcoal in kan thai le anga chuan a hnunga mi pawh khu charcoal pencil vek ani a ai nang veka ti chuan in hei hi kan han zoom sa a pali panga vel ti chuan hei hi charcoal pencil bom kha ni a leive du kan lawm takin bom khata hian som oma aizol art gallery a son leitur lawmin ka ring ti chuan in blending na tan hian kan mangnol zela a hran hran khan blending stamp te le hemi lapua te yarbat ti ang reng te le paper te kan hepati khan kan tinno no ni kan aman na tura zir khan a hran hranin kan manga ti chuan in heng hi eraser ni a highlight vel siam na tan khan eraser hi kan kata ti khan a sir zoom te khan asam highlight vel te kan siam thin ani ti te kan soidu a ti chuan tun tum kan lemzia tan na tan hian a background a dum don awangin ti dum na tan hei hi charcoal chalk kan ti mai a charcoal chalk hian a background dum kan siam don ni ti chuan Nunu-i Rualhleng hi request om to a man deuh khan comment chu kan han ti hlo thlin sak ve le anga ti chuan request hi siam thei renga tuna po request om sa ti hlo thlin lo ti mek tur te po kan la nei nuala kan ron ti hlo tling chho zel tura ngai photang thlir tu zong zong te in zavai chunga lawmthu ka soya he kan video hi thai ti chuan khawngaih takin minlo share sak ve le la ti chuan kan video te kan channel te i voi khat thlir na ni chuan a hnuaia subscribe button kha khawngaih in minlo me sak vela a bula bell button kha minlo me sak chuan kan video upload thara piang te mai me lovin thai ti zong ani chuan i lo en char thei don ani chuwang chuan khawngaih in minlo thlir sak ve zel don nia video hi top thlengin minlo en sakla a top a kan ngai dan te comment section lama khan minlo soi sak ve le don nia lemziana hian pencil a poimo ang bok hian paper hi poimo ve min ka hria chuta chuanin paper tel lo chuan lem kha zia theilo ania heng wall painting kan ti te le hemi korazia le pheikhok canvas han zia tiang reng te hi chu huam lo tura han ngai taila chuan lemzia na tan hian paper big hi a om hrang a lo la hrelo te kan om takin chunga chuanin chi hran a hming po kha oma amaro chu kan man huna khatiang kha chu kan ra ron soilang zel tura ngai la tun tumbi ka hian lemzia na ta na an siam po ni lo hemi thil print na ta na an man thin xerox paper an ti mai ang hi hming ka hreche lawa heng hi tun tumatan hi chuan ka manga hi lemzia po hi a quality lu tuk lo thin ani han en chiang hian hemi han blend ti te khati ang han sketch na tan hian du thu hi asam lu tuk lo thina amaro chu tun tuma hian hi drawing paper pa nga yang chi kha ka heta helama hian tuna hian ka Colney lo wangin ti hian A4 paper hian kan nei ang chun hian kan thai topa a material le kan thil nei te ai ma hian ka soitak angin ke mani hi kan poimo ti hria ila eng po mangila a poimo ber chu ke mani kan ni ti hria in eng ang man ro po nei ma la tuna khan lemze ituya itive thina ni chuan iziak thei ni ti kha in hriala chuwang chuanin a man ro ai chuan nangma khai poimo ber ani ti kha i lo hre phot don ne My head is a wreck when I don't have you near me. Now it's too late, too loud. We move through the crowd, look for the best way out. Your hands all over my body, whispered words in the backseat. What I need you to do is love me. Love me, yeah. What I need you to do is love me. Love me. What I need you to do is your hands over my body. What I need you to do is whisper
days have been getting harder, falling apart. It seems like love isn't getting stronger between our hearts. We make it through the day with just enough of hope to try to make a way through the miles of our road. But love keeps holding us through times we wanna fall. I know these days are tough, is that through it all? What will you be by my side through the darkest days? What will you be by my side even though I'm in pain? What will you be by my side? By my side. It's been a long way to paradise, through the scars, through all the years, stained stormy skies. Made it this far. We make it through the day with just enough of hope to try to make a way through the miles of our own. But love keeps holding us through times we wanna fall. I know these days are tough, is that through it all? What will you be by my side through the darkest days? What will you be by my side even though I'm in pain? What will you be by my side? By my side.
tun trum kan video tan chuan khati zong khani le phot hri sela thlir tu zong zong te in zavai chunga lawmthu ka soya video le peka kanin hule theu don nia in zavai mut tui mang tha choi tui le vek ule